Zela hei hei nen hian Hei hi a rod hi a theih hram chuanin heti a vawn tur hi ania a grip hi a laiah a laiah tak hian a ring fut laiah tak hian pian chuan i vawn dawn hian khi a hmawr a a lung a khi chhut tur ania a lung a khian a rod khi si tur a ni lo a tih velah khian dah tur ania theih chuan maw tih velah khian in dang a chuan hei hi a chung lamah hawi ta a ni a hrui awmna hian hei hi kutin in zuk la dawn ta a ni chung chal hian a tih tura chu hei hian hei hi inhawng thei ta chiah ta a ni. Hemi kut zung chala chelh tel lova in hawn chuan in thlah rualin chhuak fur fur ta kha kha khap leh nghal ngai thin ta a ni lo chuan kha kha a awmzia chuan invawm dawnah chiah in thlah dawn ta a ni invawm rual khan chuan hei ka chelh ta hemi ka chelh vang khan hemi hi hawng mai ila a hrui kha chhuak tawh lo ta mahse ka vawm chiah a hian. A thui lutuk ka vawm chiah ta a thlah nghal ta a ni ka kut zung chal mi kha khami thlah timing a kha a ni mai chuan hei hi tumna hmun a thleng a sangha in awh hunah chuan in phing a hei hi in her ang a chu zawng chu ni tawh ang in hnuk lai ang in her apiang in a rawn thawh zel a kan va awk har ve kei hi ka la awk nang e Tikhan nghah vang vang a ni tawh mai ni maw? Ni mai. Chhiahna in a rawn pawt dawt mai ang. A awh chuan maw a rawn kul pawp pawp mai ang. An ni ho ah chuan an chak lutuk an lak chuan maw khanin Chaw kha thei a tai lah lo kal tha duh lo maw. Mahse kan lo kan ek ah pawh khan in a lang tho. Species wise a two season tur tih theih chung chang ang kha chu. Species wise a kan puan chuan in kan puan kum tluan deuh. Tuichang nghakuai chiah runpui sanghnih 25 a kharna program chu kan lo tan tawh mai dawn ang a an rawn puan tawh ang khan kei chu ka hming Zonunthari a ni a. Kan Secretary Engineer Lalrothanga hi phai lamah official tour-a a kal avangin a ai ka rawn awh dawn a, tichuan vawiina kharna inkhawm hi ih kan hman dan tur hi kan sawi hmasa ang a. A hmasa berin thusawi Chairman tih a ni a, chumi zawh chuan lawmman semna Director Fisheries Department in a rawn nei anga thusawi tawi hi Keitum Branch yma Vice President Pu Jacob Lalrammawia hnen atangin kan beisei anga kharna thusawi khual lian leh lawm thusawina Pu TC Lallala VCP Keitum tih a ni a, amaherawh chu concert in a chhunzawm hma hian kan programme chhungah hian zai pahnih khat zeh kan rawn tum bawk a, helamah. Zaithiam tha tak tak kan nei a, nakinah in la zai dawn a, amaherawh chu Aizawl lam atangin zaithiam pahnih kan rawn hruai ve a. Khang te pawh kha an zai dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Sound sound test na chauh a la nih kha kha chu aw an la zai dawn chauh a nia le result an la peih lo deuh a Pu Jacob Lalrammawia Vice President Hello hello aw Awle hmasain kan chairman te kan minister zahawm tak te leh amah rawn tawiawm tu te tin department lama kan hotu lian an vaiin hming te an nihna te sawi vek lo mai la hun a tlem avangin Vawiina rawn tawiawmtu zawng zawng department mite tin helaia lo pungkhawm mipui zawng zawng te leh Zoram hmun hrang hrang district hrang hrang atanga rawn kal khawm te leh hemi buatsaihna atana thah thawhtu zawng zawng te tin kan village council te in zavaiin chibai ka buk hmasa cheu a. Vawinia kan program hmanah hian thil tam tak sawi tur a awm a. Aw. Hei kan inbuatsaihna hi han sawi hmasa ber ila. Kumin March thla atang khan hemi lam hawi zawng hian Branch yma chuan rilru a seng tan a. Hun nawl leh hmu nawl te kan zawng a, department nen kan thawk ho a. A bik takin kan DFDO Hmalakna a chhuanawm hle mai a, anin kawng hrang hrangin tih tur te, hmalakna awm te min sawipuiin min hmawr hmu a, chumi bawhzui chuan kan kal zel a, vawiinni hi kan lo thleng thei ta a ni a, a hnenah in lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan, he hun kan thlen theihna tur hian Helai District level a sinfel theih a ni lova, Department level ah, Directorate ah te, Meeting te nei a lo ngai a, chutiang te chuan kawng min hawn sak a, Department hruaitute chungah lawmthu kan sawi a. Kan inbuatsaihna hi hei thingtlang khua Mizoram ah pawh kei tumawmna hre lo te pawh lo awm ve thei a, chunga thingtlang kilkhawr taka awm kan nih vangin thei ang tawkin mualpho hlau takin kan inbuatsaih chung hian hei sound lamah pawh harsatna te kan nei chho a, amaherawh chu hei kan phak tawk leh kan tlin tawk a ni tih kha mi han pawm sak phawt mai ula han sawi hmasa duh a ni chungte chu. Tichuan kan lui dung humhalh chungchang hi tawite han sawi ta ila, kum 2010 March thla atang khan lui dung i humhalh tan a ni a, tun hma chuan helai lui hi kan pi leh pu te hun lai chuan sangha a tam thei em em mai a, mihring chen chen te hi helai lei hnuai li ah te chhak ah te hian an lo man thin a ni, ngawi dawh ten amaherawh chu khawvel a lo thang zel a, a lo rem tak tial tial avangin tui Luang thlawn mai mai tur chu kei tum branch yma chuan ngai ngam loin humhalh a puang a, tun thleng hian sum leh pai senso pawh a tam ta hle a, hei tun kar chho ah phei chuan zan dar thum thlengin duty kan awm char char a, lo khawi ru leh lo ti ṭi palh an awm kan hlau a, angler Nghakuai khai tur lo kal te, in hlawhchham kan hlo avangin min an tih ṭit lohna turin zan khawtei rek thlengin kan lo duty a, kan lo veng char char a, amaherawhchu zavai a hlawhtlin erawh chu har hle a ni tih kha a result atang chuan kan hre awm e. Tichuan, heng kan humhalhna ah hian mimal lirthei leh Paulin a hman chang a awm thin a, tin, kar khatah vawi hnih vawi thum kal chuan sum tam tak a luang ral a. Kei tum plan chu hei main a chhiat ni that ni a kan sum hman bakah chuan he lui dunga kan sum hman hi kan sum hmanna lian ber pawl a lo ni ta reng mai a kum tinin chungte pawh chu tun thleng hian harsatna em em nei loin kan la pal tlang a. Chutianga kan thathawh hriain District-a kan Fisheries Department ten an theih ang tawkin min tanpuiin min buaipui thin bawk a ni. Tin, he kan lui dung humhalh avang hian nungcha a bikin lui lama awmte venhin kawnga ti tha chawimawina te pawh kan lo dawng tawh a, kan lawm hle a ni. Tichuan, kan Minister chungchang han sawi ta ila, a mimal takin kan Minister Pu Chatea hi Pu Chatea han ti ve mai ila, ani hi mi thil hre thei, thil theihnghilh zen zen lo a ni a, kan mi hmelhriat Helai khawtlang leh helai bial chhungina kan mi hmelhriat than a ni a, a lakah hian beiseina sang tak kan nei a, tuna khualliana min tansak thei peuh hi a chungah kan lawm a, Minister programme tight dan kan hria a, chuti chung chuan min ngaihpawimawh sak hi kan lawm a, kum 2013 vel atanga inhre ve zeuh kha kan ni a, kan inhmu ngai mang miah lo a, inhmuh chang hian biak Hman loh hian kan hming te hian mi han ko thei a, khati khawp a thil hre rei a nih vang khan kumin kum tan tir deuh khan a hnenah hian proposal nuaih 20 kan dil a, kha pawh kha la hriat reng kan ring a, chungte chu vawiinah hian kan han sawi thar ve leh a, kan ngaihtuah dawn nia a ti a, min ngaihtuah sak in kan ring a, Tin, tun tumah erawh chuan min ngaihtuah sak piah lamah min bawhzui sak tawh se tih kha kan han beisei a, chungte chu kan tarlang tel duh a ni. Vawiinniah hian helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te, lawmman hrang hrang min buatsaih saktute, Angler Association te, Tourism Department-a kan hotute leh Fisheries Department-a mi zawng zawng te, yma chuan In mi fuihna leh in mi kawhhmuhna hrang hrang kan bawhzui avanga helai hlawhtlinna kan chan avang hian kan lawm a. Tichuan a tawpna ber atan tourism chungchang han sawi zuai ila, hei tunah hian thingtlang hmun thenkhat-a tlang pawng mawi deuh te leh tlang sang deuh te Tih loh hi chu Mizoramah hian tourist han hip tak tak theihna kan nei meuh lo va, hmun hlui kan tih pawn thingtlang hmun khawimawk tlanga kan khaw rohsan te a lo ni thin a. Chung piah lama tourist kan hip theihna lian ber chu sangha hi lo ni ta reng mai a ni. Chutianga helai hmuna sangha humhalh tha tak a awm chhunzawm zel theih nan department pawhin hemi kawngah hian kan sum source te seng min sen nasat ngam pui turin kan sawm cheu a, tin kei thum khuaah hian hei tourist leh thil dang a inkaihhnawih deuh bawk a, kei thum khuaah hian hmun hmingthang deuh mai, hmun changkang ni lo, hmun hlui tak mai, Zoram deng chhuak thil kan nei nual mai a kan khaw tlang bulah khian chungte chu kan promote theihna turin helai tuichang leh Chawngtleng tlang kan khaw hmun hluiah khian tourist tourism department hmalakna tur kan promote theihna tur thil hlu tak tak a awm a ni tih kha sawi vek loin kan han sawi lang hmasa duh kan sawi lang tel duh a ni. Chungte chu kan khawtlang tana kan bawhzui chuan Zoram dung leh vangah kan hmalakna te a department ang zawng te leh a khawtlang angin a lo lang anga Khual tha, foreign mi thlengin an lo luh theihna tur a nih kan beisei avangin helai programme tight tak karah kan han khak tel a ni. Khang kha kan sawi theih tawk ni sela, in zavaia chungah lo kalkhawm te chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan lawmman sem kha an peih tawhin, result an peih tawhin kan hria a, lawmman semna hun min hmansak turin Pi Zonuntluangi, Director, Fisheries Department i lo sawm ang. Awle chibai vek ule hei vawiinah lawmman eng emaw zat buatsaih a ni a a man lian a man rit hi a hmasa berin kan sem ang a khawngaihin kan Khuallian kan Minister zahawm tak Pu Lalthansanga'n min rawn sem sak sela a tha awm e. A man rit ber, sangha man lian ber pakhatna lawmman latu chu HZ John Lalmalsawma Kulikawn a ni a, Kg li 0.04 a man a ni. Aw, sangha man rit ber pakhatna lawmman pakhatna dawngtu Pu HZ John Lalmalsawma Kulikawn a zavaiin kg li leh gram 40 a man a ni. Lawm awm e pahnihna Lalrinfela chhangte thingsul kg thum leh gram 795 mantu a ni. Lalrinfela chhangte a awm em aw? Pathumna a nih chuan pathumna kan ko mai dawn em ni? E. Lawmman la tur kha khawngaihin rawn awm hnai teh u. Lalrinfela chhangte leh ram eng mawi te an awm em? Aw. Sanghan lo la buaipui rei deuh hlek a ni maithei e. Awle, pahnihna, lawmman pahnihna, sangha man rit ber, lawmman pahnihna dawngtu Lalrinfela Chhangte, Thingsul, kg thum leh gram 795 a man a ni. Lawmman pathumna ram eng mawi khat la, kg thum leh gram 280. Awle kan kan minister chungah kan lawm e. Lawmman dang leh chu sangha man tam ber a tam a zawngin pakhat rit ber ni lovin David Zonunsanga Mission Veng a ni a khawngaihin lawmman sem turin VCP lo sawm ang. Kg 11 leh gram 75 rit a za vaiin sangha paruk a man a, aw kan lawm e. A dawt leh ah chuanin sangha man naupang ber Min sem sak turin khawngaihin Sub Headquarters YMA lam atanga aiawh tu ni ber kha rawn kal sela. Pu Kawlte nge aw sangha man naupang ber lawmman latu chu kum 22 mi Tuipui di khua a mi Malsawmkima a ni. Malsawmkima a awm em aw kum 22 mi a nia khawngaihin aw khawngaihin eh angling lampang te khan rawn lak sak lawk mai ta cheu a remchang khan rawn lak sak lawk mai rawh u. Awle kan lawm e. A dawt leh ah chuan sangha man upa ber min sem sak turin YMA President Keitum kan sawm ang. Sangha man zinga upa ber chu kum 62 mi Manliani a ni. A awm em aw? Manliani kum 62 mi an awm em? Awm lo mawni le. Khawngaihin YMA nula tu mawni ber khan rawn lak sak mai teh u. Keitum YMA branch lam atangin rawn lak sak tu awm mai teh u. Chuan Women Angler kan tih. Lawmman a tawpna ber tur. Sangha man chungchanga lawmman tawp ber tur chu sangha man Hmeichhia sangha man lian ber Women Angler lawmman min sem sak turin khawngaih takin kan Under Secretary Pi Sangkimi kan sawm teh ang. Women Angler hmeichhia sangha man rit ber lawmman latu chu Ram eng mawi khat la a nia, kg thum leh gram 280 a man a ni. Khawngaihin hetah lo kal sela. Awle kan lawm e. Tun tui chang nghakuai chiah runpui chhung zawng hian Hei thlalak chu nia maw chuan pakhatna leh pahnih in awm tawh lo a i photographers association ho in an lak sak tawh Hei tunge? Mosi tlang thianghlim a. Angling Festival chhung hian sangha hi 24 a zavaiin man a ni a, a rih zawng chu kg 56 leh gram nga a ni a zavaiin. Chuan photography thlalak lampang lawmman kan sem leng a. Mozi tlang thianghlima pakhatna Mozi tlang thianghlima a awm em aw? Lawmman min sem sak turin aw sub headquarters atang khan pakhat lo kal leh lawk mai teh u. Pu Zonun Pu Zonuna lenkawl ngei kha rawn kal sela. Mozi tlang thianghlima. Aw. Rawn la aw rawn lak sak mai ula. Pahnihna hi lawm hlir a ral te a nia aw tunah an lak sak leh mai sela chuan aw a pathumna hi a pathumna hi Khawhmi an ziak lova. Pakhat aw pakhatna hi Thenzawl ami a ni a, pahnihna hi Serchhip, pathumna hi lawmman pathumna thlalak mawi ber lawmman pathumna latu Maku ka Vanchhawng Aizawl Maku ka Vanchhawng. Umm. Awle, ka tih zawng kha a ni e, kan lawm e. A thei thei kut lo beng rawh aw. Ka hrilh tam ta che bia thu ti leh hla pawhin engtin lo ngai che maw ti ngaihzual sirah dawnin hlutia min chhawn dawn em ni le aw min hrilh rawh i dawn lungruh. Dawnin thinlai a dam thei dawn emaw Phu loh leh pari chhun a uai chu Dam hian ka ring lo lunglen hi bawihte a zual zel I zu len ngai ka lawm e. Bia thu hlan vanga lung min her san lo la ka ngen che aw bawihte min hrilh rawh. Bia thu hlan vanga lung Min her san a nih chuan e lan mana nge i lung dam na thaw dawnin thinlai a dam thei dawn emaw phu loh le pari zun a uai chu. Dam hian ka ring lo lunglen hi bawihte a zual zel i zu len ngai. Lengdang pum a di chiang a leng i nih chuan e Sir tiang sawn relin ka kiang a, i tawn a ka hmangaih na i pawm a nih chuan e lawm tel hlim zai ka vawr na nge. Dawnin thinlai a dam thei dawn emaw Phu loh le pari zun a uai chu Dam hian ka ring lo lunglen hi bawihte a zual zel I zu leng ngai. He duain kan la hawt lo. Kut beng vek ang mipui lam te. te a zual zel i zun len ngai a zual zel i zun len ngai. Ka lawm e. Le, tunah chuan kharna hun min neih sak a thu min sawi sak turin kan Minister Pu Lalthansanga i lo sawm ang u. Kan Chairperson Pi Zonunthari, Joint Secretary, Fishery, Kan Director Pi Zo Zonuntluangi leh vawinia he hun min rawn tawiawmtu kan Headquarters atanga rawn min rawn tawiawmtu te leh hmun hrang hrang atanga lo kal te tin a bikin Angling Association hotu te leh Keitum yma Branch te chungah a hmasain lawmthu kan sawi duh a. Hetiang ang hun hmang tur hianin ngaihtuahna hman nasat a ngai hle a, tha leh zung kawng engkimah kan ngaihtuahna kan sawr bing a ngai a. Chutiang ang hun zawng zawng a thathawhtute avangin vawiin ni hi kan lo thleng a ni a. Hei hun tawp kan lo thleng dawn ta mai a, kha kan chairperson khanin kan the grind dawn a ti leh nghal a, cowboy kan ang awm ang aw ka tia khu dawn ang reng chiah, cowboy hi chuan paw deuh thuk reng mai a, tui kan ngah sia ti lai te pawh kan ti hnawng deuh te aniang chu. Tiang chuanin hei hun hianin mihring awm dan Min rawn chhawp chhuah sak zel a, tun hma hun te kha chuan nghakuai chiah te kha chu mauin kan han chiah a, tun hunah te hi chuan system fel takin an han ti ta a, tun hunah he December thla a nghakuai chiah kan tih te hi expert ho leh state dang Arunachal ah te chuanin October leh November hi nghakuai chiah na season ah an lo hmang a, keini chuan off season tawh ah hian kan han chiah a, hemi hunah hi chuan kan sangha te hi an fing a, tin an chak bawk a, hetiang man chak hianin foreign atang te leh state hrang hrang atang hian an lo kal khawm thin a ni a, chutiang tur te pawh chuan nakinah ngaihtuahna kan la hmang tlang leh turah ngai ila. Hei Central yma nen hian kan thawk ho thin a, Central yma nen hian agreement fel tak siamin kan thawk ho a, tichuan Central yma in a branch te ah an tul leh mamawh te tiang chuanin keini in Fishery Department atang kan pek te an rawn pe chhawng ve leh thin cheu a ni a, a bika han tih dawn chuanin keini tan chuan han tih rual a ni lo va, chuvang chuan Central yma kal tlangin heng tanpuina te pawh hi kan rawn pe thin a ni a, hei a lawmawm hlein ka hria a, kan hun rawn tawn chhoah hianin ah vawinia chuanin a tur leh bawm han tih ang chi te kan uar lo sawt ta hle a. Tin, uar tur tan pawh an chep tawh a ni. A chhan chu kan lui dungte kan hmangaih thiam a, kan duat thiam poh hianin sum hnar tam tak source a rawn siam a ni tih kha vawiinniah a rawn lang a. Tourism Department atang pawhin vawiinniah Hnahsin kutah pawh crore 15 vel pawisa leng vak a awm a ni a. Vawiini tilai Tuichang kuamah pawh hianin eng emaw zah chu ih an rawn theh thangin ka ring a. Tiang chuanin he hun kan hmanna turah hian a organising committee te leh a khawneitute kan inpek a ngai a. A chhan chu tam tak chuanin a festival ang leh sakhawk nan deuh te an lo hmang a nih pawhin kan hriat thiam deuh a, mawi hnai taka kan inhrilh a tha a ni lova, hmanlai hun ang maia medieval period ah te chuanin ha aia ha tih ang deuh maia thinrimna hrik thlak te kan ti thin a, mahse khatiang hun te kha vawiinniah chuanin thil pawi tak a ni tawh a. BNS dan thar a lo awm tawh ah phei hi chuanin hengah hianin kan fimkhur leh zual a ngai a, case a rip hma em em a, i mob rule ang pawh ni sela a mawhphurtute i chhan hleih theih loh khawpin vawinia chuan a awm a, tin a tisual a te pawh i uluk taka zilh an ngai a ni tih te kha kan sawi duh a, tin kei tum hi ka lo ti thin a, sanghnih pariat atanga sanghnih 13 chhunga ka bial khaw pakhat an nih na angin an mizia hi zan kawt nen hian inang ka ti em em a, khawlaiah pawh hian an kal lawp lawp ila tu pawh hian ka ui ka ar min ti em em chuang lo a, min be mahse chhang lem lo mai la an vui chuang lem lo. Be mai la min chhang chhang lem lo mahse la kei bawk a vui chuang lem lo a, a khawpui zia ruih mai lai hi an nei a, chuvang chuan hetiang ang i eng nge ni nghakuai chiah runpui a nakinah te phei chuan hun lo la kal turah chuan Fish Festival te pawh nghahna remchang tur ni hian ka hria a, in khawzia leh in mizia in hetiang hi a thleng zo em em a, a hmun tin atanga lo kal khawmna i center pakhat a nihna angin chu mi chu intlin hle a ni tih te i ka lo hre tawh thin a, vawinia pawh chu mizia chu inchawi nung reng a ni tih ka hmu a, inchungah pawh ka lawm a, hei inbialtupa pawh hi kan han sawm viau a. Mahse, thil dang program tul a nei vangin a lo kal thei lo a, a pawi hle mai a, a hun leh ah chuan ti thei turah pawh kan ngai a, kan Chief Minister te tun hunah pawh hian lo tel tura beisei an nih laiin program hran ina a tlak buak nasat avangin tiang hianin vawiinniah pawh an lo kal thei lo a ni a, kan tum dan chu a lian viau a, ih keini lamah pawh tin nangni lamah pawh in inpuahchahna a nasa tih kan han hriatin Kan lawm tak meuh meuh a, hengte hi kan la tanna hi 2022 vel reng tan chhoh chauh a ni a, hetiang ang nghakuai chiah hi angling hi. Chuvang chuanin kan ti chho zel anga hei kar lehah ni 17 ah tuipui di-ah kan va ti leh dawn a ni. Chutiangah te pawh chuanin hetlai atanga kan organising hote leh a tui mite rawn fuan khawm leh zel turin kan han sawm cheu a, kan han chah bawk cheu a ni. Chutiang chuanin he hun hlimawm tak mai buaina leh harsatna tel lova Pathian hnena tawngtaia kan hlan angin hei hun kan lo khar dawn ta a ni a, vawiinniah a lawmawm hlein ka hria a. Hun tawp pawh hlim takin a tawp kan kharna tak tak kawt sat turah pawh hlim thei ang berin kan tiang a, inngaih theih tawnna, inngaih theih tlanna kan nei ang a, mahni hlim hlimin kan hlim ang a, mite hlim anga hlim kher kha ngai lo, keimah hlim tawk a, heti laia ka kut tia ka lo tih det det pawh kha tawk a, tilai tual zawla ka rawn lam tawr tawr pawh khan ka hlimna nih chuan a tha vek. Amaherawh chu midangte tana hnawk lovin kan hun kan hmang theuh dawn nia tiin he nghakuai chiah runpui Tuichang luia Keitum yma leh Fishery Department ina an buatsaih hi tun hunah hian ka khar e. In vai chungah ka lawm e. Christmas chibei kan buk vek bawk cheu e, ka lawm e. Kan Minister in thu tawite tha tak mai si min hrilh avangin ih kan lawm hle mai. Pu TC Lallala vcp Keitum lawm thusawi turin i lo sawm ang. Awle, Vainia Nghakuai Chiah Runpui an inihna a kharna festival-a hun hmang tura lo kal zawng zawng te Keitum Village Council hmingin in zavaiin chibai Ka buk cheu ni. Vawiin ni 13 thla 12 sangni 25 inrinni Keitum Branch yma leh Fisheries Department te buatsaih Nghakuai Khai Runpui an inihna Dam taka min hruai thleng a, kan program te hlim taka min hman tirtu kan Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan khuallian, kan Minister zahawm tak Pu Lalthansanga, Pu Chatea, kei tum chuan kan khawmi ang maia kan lo neih ve he hun pawimawh tak, thil tam tak pawimawh karah min rawn hman sak avangin kan lawm a, a hnenah lawmthu kan sawi a. A staff rawn zuitute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Fisheries Department atanga lo kal zawng zawng te, Joint Secretary te leh kan Director te leh a rawn kalpuitu ah kan sawi vek seng awm lo e. In zavai hnenah he hun Min rawn hmanpui avangin kan lawm tak zet zet a, a neitu rilru inpu a, a ropui kan ti, kan theihnghilh tawh lo ang cheu. Serchhip District DFDO Pu Sawmtea leh a thawhpuite helai kan hun hman a tan tir atangin a neitu rilru puiin engkim mai min buaipui a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Tin, Sub Headquarter yma hruaitute vawiinah he hun min rawn hmanpui a, kan tum loh deuhin kan hmu cheu a, a ropui kan ti a, yma ropui zia min hriat min hriat chhuah tir kan lawm tak zet zet a ni. Venhimna lama min venghimtu Serchhipa kan Police te Nimin atang tawhin helaiah in hun in rawn hmang a, ha takin khawvawt karah in hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Zoram hmun hrang hrang atanga nghakuai chiah tura lo kal zawng zawng te leh keitum mipuite hnenah lawmthu kan sawi bawk a, tin Serchhip Doctor Pu Nguantea te an hmel kan lo hmu a, ropui kan ti, thlamuan thlak kan ti a, kan lawm tak zet zet a ni. Tin, zaithiam mi hrang hrang kha an rawn zai tan tawh a, khatiang ang zaithiam tak tak mai kan han dawngsawng te kha in lo kal kha kan lawm hle a, inchungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. A tawp ber atan chuan He hun hmangtu zawng zawng te Krismas leh kum thar chibai kan buk cheu a, he hun ropui tak lo thleng tur hi hlim taka hmang turin duhsak sang ber kei tumin kan hlan cheu a ni e, ka lawm e.